Lalpa i khawngaih rawn bawl hna. He Kristian thalai pawl kaltlanga kan thawhna te mal min sawm sak a, kan fel lo chung chung, kan tlin lo chung chung i khawngaihna rah min hmuh tir thin avang hian kan lawm em em a ni. Lalpa Zainah pawh hian a tharin i khawngaihna kan rawn dil a, he Kristian thalai pawl Zotlang Branch te i khawngaih rawngbawlna kan thawhna zel turah Lalpa, he Kristian thalai pawl kal tlanga i fak hla kan rawn hlan thin te lam a ni emaw, item chi hrang hrang kan function hrang hranga kan rawn neih thin te khawngaih takin mal min sawm zel la kan duh a, rimtuiah min lo pawm sak a, he Kristian thalai pawl kal tlanga i rawngbawlna Min tih nun thar sak zel tur chin i hruaina kan rawn dil a ni. Zanin kan inkhawm i ropuina in hman sak la, engkim kan tih apiang i ropuina turin kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tunah chuan kan Branch Secretary puan tur tul apiang te puang turin lo sawm ang. Awle, hei zana mihring ta khanin program danglam bik leh kan pan sakhi changha Western Front a puan a, lawm turin zana an kal khawm a ni a, zan pawh hun nuam tak kan hmang tura te pawh ngai ila a tha awm e. Kan Program a ngaithlak chhun chang a, kan hruaitu kha Pu Vi Thangzawna Assistant Leader a ni a, tantu nula Zohimsangi thil pek la khawmtu te, nula Zohimsangi Ralte Upa Bial Rutna leh nula Rebecca Lalhmanruii Upa Bial Ngana te an ni ang a, tin Zaina Hete kan pek promise kan hlan dawn dawn a, kan Branch Leader Doctor C Lalchhandama'n hlanna hun a rawn hmang dawn a ni, tin. Thusawi tawi pawi chhuah lam hmangaiah kan Branch Treasurer nen atangin kan lai tha bawk ang. Hruaitu Pu Rilthang Zawnan a hruai chhun zawng a, tin kan special item tur te heng te hi a ni a, Evangelical Band, Solo, Abednego Vanlal Thlamuanpuia, tin lam te, tin quiz, drama, tin senior department atangin live band kan ngai. Thain kan thlir ho bawk a, tin chu bakah chuan female voice te kan ngaithla dawn bawk a ni. Tin, inkhawm vanah hianin inkhawm zawng zawng te tan refreshment tui tak kan refreshment committee ten an buatsaih bawk a ni. Kar leh thawk tan August 29 22 KTP inkhawm program ngaithla chhunzawm ila, hei hi Upa Bial Night in kan hmang chhunzawm dawn a. Upa bial sarihna, bial rinna leh bial buaina te an ni eng a, a hmun hi Kohhran Hall a ni eng a, Chairman ah nula Malsawm Dawliani, Tantu nula H Lalnunsangi, Bible chhiar hruaitu tlangval Zonunmawia Khiangte, thil pek la khawmtu te nula A Lalruatkim leh nula A Vanlalruati che an ni eng a, thil thuchah tawi tlangval A Lalthanmawia a hnena thu kan tlang. Nula Zonunsangi Ralte sawm. Pathian te thian lo mi lo ngaithla ang u. Thesalonika khua mi te hian tirhkoh pawl lehkha thawng pakhatna bunga chang sawmhnih atanga chang 22na lawm fo ula, bang lovin tawngtai ula, engkimah lawmthu hrilh rawh u. Chu chu nangmahni lam thu ah Krista Isua ah chuan Pathian duh zawng a ni si a. Thlarau chu ti mit suh ula, thu hrilh te hmusit suh u, engkim fiah zawk ula, A tha apiang pawm tlat ula, sual din reng lakah inthiar fihlim rawh u, Lalpana thu kan chhiar te kal zat a mi sawm sak rawh se. Pathian hmuah kun in lo ṭhawn ṭhawn rawh u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Zaina Kili Zotang Kristian ṭhalai pawl te, nangmah fak leh chawl rawh in ṭha tak te na in sawm sak leh avangin i hnenah lawmthu ka hrilh a che. Lalpa mi sual te, mi bawlhhlawh te, mi tling lo nangmah hawisan ṭhin, nangmah vahbosan ṭhin i mah ila, Nangmah fak leh chuan mawi min la phalsak ve a vai i hnenah lawmthu ka hrilh che. Ti Lalpa hei zan inah te hun danglam tak kan hmang dawn ni a, Zotlang Branch KGP te lamah a din tir atangin ei min kaihruai a, kum sawmkuana kum sawmthum pakuana hmel te hmu thei tura i kaihhruaina leh i venhimna kan tawn zawng zawngah Lalpa lawmthu kan hrilh che a, heng thei Lalpa kan tih ve vang ni lovin i khawngaihna leh i zahngaihna kan chan liau liau a ni tih kan hria a lawmthu kan hrilh a che. Tirhpa Zaila hian kan program hman duh zawng zawng te kutah kan rawn kawl tir a, thu hriltu tute leh Lalpa chanvo hrang hrang chelh tute. te an inbuatsaihna te nei malsawmna kan duh a, i awmpuina kan entir a, ti Lalpa zainah hian nangmah chauhin ropuina lo chakna kan duh a, i hnenah kan rawn inban a ni. Ti Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zainah hian kan thalaipui tam tak te Lalpa heti lai hmun a lo thleng ve thei lo te kan hre reng a, Lalpa an awmna hmun theuhah chanpui an nih laiah te hmangin a, i chanpui a, i awmpui tlat kan duh an tan kan rawn dilsak a ni. Ti Lalpa kan Pathian min hmangaihtu thalai te Lalpa khawvelah hlimna te, lawmna te kan zawng fo thin a, amaherawhchu Lalpa nangmah chauh hi kan mawina, kan thianghlimna, kan felna leh kan hahchawlhna i nihzia nangin zainah hian min hriatfiah min tir i ang che. Kan thil tihsual tam tak te erawh chu mi ngaidam lo leh la, engkim i thu ni se, chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chu i hnenah ka hmu tir a che. Amen. Tunah chuan Pathian hnena kan thil pek te kan la khawm dawn ang a, hei thil pek la khawm tute khawngaih lo chhuak ula, he kan han tih vat na chhan hi kan musician tena an vawn fung an vawn hma a thawh lo han khawn nghal hman kha kan duh thin avangin thil pek la khawm te hi kan inko hma thin a ni. Conference la hun a bar 12 na ka duh tu dang mah an awm lo. Khawvel tuifinriat zauah hian lungngaihna ten min hual vel a, aw min kai rawh ka chhan dang tu buaina tih ten min chim hma hian aw Lal Isu nang chawp lo chu vanah khian in tu nge ka nei, leiah pawh hian in nang lo chu ka duh tu dang mah an awm lo. Chutiang zel chuan Pathian fak leh chawimawi nan kan zavai ni lo sak u. Kan faith promise te leh Pathian ina kan thupek te min hmansak turin Doctor Silal Chhandama kan branch leader lo sawm ang. Thupek te kan hman hmain tawngkam nei kan han dah hlawm a, thian thum an bawk a faith promise kan han dah chuang a, hei thariat vel kan han hmang chho tawh a. Thari kan la bak a, chumi chhunga thari lo lawk tur leh fake promise kan la inkhawn chhuah tur hi cheng nuai thu sing pawl te a ni a. Kan intihna kan inkhawmna te leh kawngtira fake promise kan intiamna te tih hlawh tlinga thei tawp kan chhuah turin thari kan inngen an ni a, kan intiamna te Pathian nena kan intiamna te A hre reng chungin ngai pawimawh thar leh ta ila, ni tun August ah chuan a kum tur ang tera kan phun fel tawh niin an inhria. Thar September ah te biak hrang hrang ah rawn phun leh dawn a, ran hrang hrang leh te chungah te pawh chuan kan thawh tawh chin te, faith protection an pek tawh chin te pawh khaw lo chin chhuk lai lengin hma kan tih mak te kan tih hlawhtling ngei theihna khan tun thli lo awm ah hianin chan kan thar leh leh tak te kha. An an chhung leh zawk a ni e. Bawlhhlawh te leh fake provision ah te Pathian hma a awm lo. Lalpa kan Pathian dik tak min hmangaihtu Zotlang Branch District Thalai Pawl te kan hmu chhung huan te hmang thei turin hun tha an pe a, zanin an Lalpa chumi hnuah kan zat mai min rawn hruai khawm avangin i kan thil che ni. Zainah hian Lalpa nangmah kan duh bak kan lo kalin malsawmna Tam tak kan ring atang tein pawisa tawlawm te kan rawn keng khawm a, inchung bakah chuanin thla tina a rinna chu tiang kan pek chin faith promise te pawh kan rawn keng khawm bawk a ni. Heng kan tawlawm te leh kan faith promise te hi i hnenah kan inhlan a, i ram zauna atana tangkai taka hman hman a lo ni a, Kristian thalai pawl te hmasawn a tur a lo ni thei turin i kut thianghlim a Lalpa Isua Krista a ni. Amen. Tun thla a kan thil pek chhiar tu te khan kan thawhlawm hi chhiar leh kan sila tha awm e. Tunah chuan Pathian thuchah ngaithla turin kan rilru te buatsaih ila, kan Branch Treasurer Pu H Vanlalhmangaia Pathian thuchah te min hrilh turin i lo sawm ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Philippi Bungthum chang 12 atanga chang 16 thleng kan chhiar ang e. Thui deuh hleka thiam chin lam pan a tla. Hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi hman chhan chu ka hman thei dah lawm maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unau nu hmanah ka inngai lo, amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin Krista Isua Pathian chu lam koh chhan lawm an turin tiang chin lam chu ka pan chal chal a ni. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru puiin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam puiin lo awm a nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Eng pawh ni sela, kan thlen chin atang khan hma i sawn ang u. Naupana thu kan chhiar te, kan chak ta hma mi sawm sa tawh se. Tawngtai chu a tawh lamah kan han nei nga hei, zainah thusawi tawi turin kan han inbuatsaih a ni a. Chu chu sawi tawi tum poh leh sawi tawi a harsa a ti thin a, amaherawh chu tawi hle kha sawi sawi turah chuan in ngai ila. Hei hun lawmawm tak mai Zotlang Branch KTP ten kan hmang a, tin Thawhtan zan Rising Day nena a nih hman kher kher hi a vang lo a vang khawp mai a, ih kan nei ngai meuh lo a ni. Vawinia erawh chuan thisen te kan pe a. Member 38 lai mai thisen kan han pe a, tichuan zan lamah tiang hian Rising Day kualin Khum khaw zan te kan han hmang leh a, hei hi Pathian malsawmna liau liau a ni a, tichuan kumin hi kan dincham hma hma vawi 39 a, a lo ni ve ta reng mai ni. Hei kum 2010 khan Silver Jubilee kan hmang a. Chutah chuan kan Silver Jubilee hman kha chu 1985 atanga 2010 kha a ni a, kum 25 chhung kan rawngbawlna te kan en let a, kan thlir let a. Chutih rual chuan hun a kal deuh a, heng kan rim champa te KGB section kan lo nih lai atanga khatiang ang te kha Kohhran Committee ah min tihchian sak turin kan han ti a. August ni 22 1983 hi KGP te, Zotlang Branch KGP te kan din cham hma khan Kohhran Committee chuan min pawm sak a, chu chu lo hmang tawh lo min rawn ti bawk a. 2010 atanga chhun chuanin Golden Jubilee hi kan hmang har lo ang tih kha a hriat theih reng a, hei kuminah kum 39 kan rawn hmang a ni a, nakumah Ruby Jubilee kan hmang thei reng tawh mai a, hei. Organizing Committee te pawh Branch Committee na ruat a chutih chuan hun hmang chho tura inngai ta ila zanin hi a bul thatna tur a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Kan koh kan KTP history tlem a zawng han sawi tel kan duh a, Chris nen te khanin a zawhna kha ka lo sawi lawk ang tih erawh chu kan hlau khawp mai a, an inbiak rawnna chiah kha kan quiz master te nen kan lo nei lo a, pawh ni se. Pawisa kan chhanna tur ang chi, ka thei ang chi han ti buai lo tur te pawh khanin tlem a zawng report te pawh han pe tel ta ila. 1983 ah Zotlang Section KTP a lo piang a, August ni 22 ah. Tichuan ni 23 zanah Office Bearer te inhmukhawmin Committee te a din a, chumi Office Bearer inhmukhawm te chu Vaivakawn Branch an ni a. Tichuan hruaitute min ruatsak a ti khanin Section KTP angin kan han kal chho ve ta a ni kum hnih chhung chu. Chuta kan leader hmasa ber hi vangaihthlak takin inneihna dampui a, KTP, Zotlang Branch KTP Committee vawi zangana 2019 kan neih ah pawh khanin Kohhran aiawhin a lo la thu thei a, kan vanneih hle ni kan branch hi. Tichuan a kum khatna ah hianin hma kan la nasa nghal khawp mai a, member ah ram thar kualin cheng khat aia tlem lo, cheng khat aia tlem chu tlem khawp ang, chungte chu thawh tur te kan han ti a, tichuan Durtlang Hospital sak lai te lo ni maithei ni, 1983 kha sak tanpuina te kan khawn a. Tichuan thil chhinchhiah tlak tak mai a awm a, December thla ah Christmas thingtuah tur kan hrin ramah pu a hna tlang neih a ni a, hei kan din kumah hian member 46 kan awm a, chu chu 46 atang chuanin member 30 a hna tlang a. an hnatlang percentage kha tha khawp mai a, kuminah hianin member 300 pawh thawk chhuak ila hnatlang turin chu ai pawh chuan an la tha a nih chu. Chutiang vel chu kan dintir he branch KGP a dintirah hianin activities te pawh lo ngai pawimawh a, tin member 46 kha a phur apiang chauh te ni lovin kum 14 atanga kum 40 inkar tawh phawt kha chu member ah pawh an inla ve vek a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh a ni. Tichuan kum a vei a, kum 1984 ah phei chuanin thil chhinchhiah tlak tak mai han hmuh tur a awm a, Miss Mizoram thlanna Vanapa Hall ah an han duty ve ngat a ni kan branch KGP te kha chhinchhiah tlak khawp mai. 1985 a rinher chho a, November ni 17, 1985 Kohhran ina Silver Jubilee kan lawm khami hunah angah khanin Kohhran a indang ve ta a, Section KGP tih thin pawh kha Zotlang Branch KGP tiin thlak a ni ta a ni. Tichuan, Central KGP inkaihhruaina te a inkaihhruaina dan angin khitah Central KGP Office-ah Branch Registration fee te kan han pe fel ve a tichuan mumal takin kan kal chho tan ta a ni. A hma khan a mumal lo tihna pawh a ni chuang lo a, Branch kha kan la nih loh miau avang khanin Registration fee te pawh kha kan la pe lo te pawh a ni awm e. Tunah hian cheng 50 nia kha tih hun lai khan engzat nge a nih tih erawh chu a rawn inbuatsaih hman ta chiah lo a ni. Tichuan 1986ah project hrang hrang te kan han nei leh a, kan sum dinhmun te pawh a lian chho tan a. 1986a kan sum hmuh zawng zawng chu cheng 1300 a ni. A hma pawhin chutiang vel chho chu a ni a, amaherawh chu 86 ah erawh chuanin hma kha sawn ve dawr a nih chu. 1983 tih chho vel leh riat ruk tih chho velah chuan Branch Committee ah pawh tlema a lo harh deuh deuh hlek te, a lo inhlei deuh hlek te kha chu din tir te pawh an han hlawh vel thin a ni. Chutiang chuanin kan kal ve naw naw a nih chu. Tichuan kum 1987 ah Sandamna camping te nei a ni a, tikhan ka rei dawn lutuk a kan sawi zung zung ang e. Branch KGP hian inhlawh nan football thiam veng kan nih thin vang nge maw ni i Lammualah hian gate duty leh ball lung chhara inhlawh hi kan ngah khawp mai a, kum tin deuh thaw ka tiang kha kan nei chho a ni. Nge a hlawh a tha nge maw ni hmelhriat tha deuh kan nei te pawh a ni maithei ni. Chutiang chuan hun kan hmang a. 1988 kum 1988 ah chanchinbu thalai puitu hi a lo piang a, tichuan kum 15 hnu kum 1900 aw kum 15 hnu ti mai a ka keu hman tawh lo ah Saito style aw 23 a nih chu kum 15 hnu chu Saito style a hete kan hel hlat ngat thin kha computer ah chhut a ni ta a, tichuan ih press ah te Offset ah te rim tir a lo ni ve ta a ni. Her her nan tak chuan lai kha kei pawh kan hre pah a, a semtu kan ni ve a, zirtawp zanah kan la her pui thin a, a nuam khawp mai. Tichuan Zotlang Branch KGP te hma a sawn chho zel a, kan budget te pawh sang chu sawi lo, sing a kai chho a, sing atangin kum 10 pawh ran hmain nuai a kai chho a, Tun kuminah phei chuan nuai 13 lai kan budget te pawh a lo ni ve ta a ni. Tichuan, hnatlan chungchangah te hei mi huan huan te KGP kan nei thin a, mi huan an thawh ngai loh te kha KGP hmingin tikhanin thlai te kan va ching a, kan va tling a, chutiang chuan inhlawhna te theih ang angin kan nei thin a. Tin, KGP hianin kan history en let chuan Tuna Masi Sangati kan tih hi khami hun lai kha chuan Ram Mizo Christian Convention tih a ni a, pawh Ram Mizo Christian tih kha an ni thin a. Ih khang ho te kha kan ngaihtuah hle mai a, vai khuang tih te leh convention an kalna tur tih te khang te kha kan tum sak nasa hle a ni. Tin, camping hi kan nei deuh reng a, tin kohhran aiawh te pawn hei Pu SR Sangdura te leh Pu Buatsaia te ho. An thawk chhuak ve nasa thin lutuk a ni. Chu chu KGP member, KGP a kan hruaitu te vek kha a ni a. Member tlang te pualin Bethel te, camping te, chhandamna camping hetiang kha nasa takin an lo bei ve thin a ni. Chutiang chuan hma kan sawn chho zel a, tunah phei chuan biakin changtlung tak hnuaiah Zotlang Branch KGP te member 46 a bul tan kha member 330 chuang kan lo ni chho ta a ni. Tin, sum dinhmunah pawh hetiang khan kan dinhmun te a lo sang chho zel a, vawiin hi kan thleng ta a ni. Sound system ringawt te pawh kum eng emaw zat mai project ah neiin a nuaih hmel te hetiang khanin kan han hmang chho a, tin, biakin sak tanpui a ngaihin kan tanpui a, Kohhranin thil a tih apiangin KTP te inhnamhnawih lo kan hlau a, kut Kohhran kut leh ke kan nihna tur atana inbuatsaihna pawimawhah kan ngai a, chutiang chuan hun kan hmang thin a ni. Lehkha kha 10,000 chakua 83 atanga 10,022 report chu ni ta mai se langin kha ai chiang zawk kha kan la hriat duh chuan a kinah Silver Jubilee souvenir bu te a awm a. Tin, thil pakhat leh chiah chu hmun thar branch hianin kan branch hi min rawn tlawh hmasa ber a, 1085 ah chuan min rawn tlawh hnuhnung ber tu chu Bungkawn branch a ni a, kum 2019 khan chumi inkarah chuan branch eng emaw zatin min lo tlawh tawh bawk a, keini pawn min rawn tlawh tu apiang chu kan tlawh let ve zel bawk a ni tih kha kan sawi tel duh tawk a ni. Le hei Rising Day kan tia, Rising Day hi a then chuan Raising Day an ti bawk a, inhnialna pawh tam thin khawp mai a. Kan Secretary, Branch Secretary kan nih lai 2014, 15 tih chho velah khanin kan hruaitu hlui te pawhin kan zawt mial a, Raising Day ti lo a Rising Day kan tih nachhan te eng nge khawi hi nge tih zawk tih te pawhin kan zawng kual ve nasa a. Tunah hian Google hi la rawn tlak lutuk lo mahse langin ka tih hun lai pawh khanin dictionary te leh thil dang dang kha kan han en kual ve a. Chutah chuanin a hmasa bera kan hriat tur chu kan tawng a ni lova, engtiang pawhin lo hmang ila ih kan hmang sual lutuk lova, innuih zat chi pawh a ni lo tih kha kan sawi hmasa duh a. Chutih rual chuanin hmang awm hi chu a awm ve bawk a. Rising Day kan tia, Kohhran pawl, thalai pawl thenkhatin Raising Day an rawn tia. Tin, Raising Day hi a hmang nasa ber chu force lampang, military lampang kan tih ang hi ni. Hei kum 1936 khan Madras Revolution a awm a, British in a min awp lai khan, tichuan chuta tanga kum thum vel, kum 1939 khan Crown Representative Police kan tih, CRP, kha a rawn piang ta a ni. Chu chu Internal Security lampang buaipui tura an tih kha an peng lawk ang e, khatiang buaipui tura an tih kha an ni a. Chutichuan kha pawl kha a lo tha ngang a niang, ih khatih hun laia amah a dintute kha British Municipal Board te an ni a, chuan Zalenna Indian a lo a lo sual chhuak a, Zalenna kan neih hnu, Independence kan neih hnuah pawh khan I kum 1940 leh tih velah khanin i a hming te pawh siam that hial a ni a, Central Reserve Police Force, CRPF, kan tih tiang khan an han thlak leh a, tichuan Ministry of Home Affairs hnuaiah tunah hianin chak takin a kal a, UN Peacekeeping Force te pawh hianin i kan CRPF hi rawn chhuang em em a, an rawn Enge engemaw thil khuarel chhiatna te leh indawmna khatiangah chuanin an rawn pun fo a ni tih kha kan sawi tel zeuh duh a. Kuminah hianin an kum 84na Raising Day an hmang bawk a ni. Chu anni chuan Raising Day an hmang a nih chu. Amaherawhchu keini chuanin kan hmang ve chiah lo va, Raising tih hi raise hi hei grammar ngaisang lo deuh school ah ka kal thin a. Kan tihna chhan chu class six kan nih lai khanin kum tir atangin Dakao essay hi kan pai hat a, kum tawpah pawh Dakao essay tho kan la pai hat a. Hei hi class seven kha board exam a ni thin a, MESLC kan tih nge MSLC ka hre tawh chiah lo. Chutah chuan a chhuak ngei ngei an tia, option option te pawhin a chhuak ngei ngei an tia, chu chu thiam vek tur an tia, kan thiam lutuk bawng lem pawh kan ziak tel thiam. A essay piah lamah chutiang khawp chuanin kum hnih chhunga kan zir a ni. Chuvangin grammar hi ka hre vak lo a, hemi raising leh rising tih chungchangah pawh hi i han inchhiar ve mial ka tum pawh hianin i chutianga han han chhiar zau a, inhnena han sawi tih phei chu ka nei lo a, tin zaina ka sawi avangin inhnial pawh ngai chuang lo a, hei kumin committee phei chuan kum dang atang chuanin keimahni tawngin dah tawh hmung ti daih leh nghal a, rising Raising tih kha eng anga duh pawh ni la kan hmang hman dawn chuang lo nih chu rising in kan thlah dawn tho tho a, chutiang vel chu ni a, ahh hetia kan kan chhiat kan chhiar a JF a dictionary te tin ih dictionary ah hianin rin deuh pakhat hi kan nei ve khang lang a, ahh Merriam Webster ih American dictionary thesaurus te pawh an nei a, hei hi ka en ve thin a, chungah an ziah te chu ka ring bik riau thin a ni. Chutan zia danah chuanin i race leh rice te a eng nge a thliar hran dan te an ziak an ziak a, tichuan kuminah hianin Zotlang Branch KGP hianin KGP chhang din ta ila, tichuan i engkim chawm ta ila, fund a funding te engkim ti ta ila, an tih tur te ruat ila, hruaitu te zuk ruat ila, khatiang khan zuk kual ta ila i nakumah an first raising day chu kan hmanpui theiin ka hria, chu chu. Ka example sawi thiam dan awlsam ber a nih chu. Amaherawh chu AGP te chuan Rising Day pangngai kha keini chuan kan nei reng a ni tih erawh kha chu i lo hre thar leh ta ila, khatia va tih raising pawh kha ngai chuang lo a ni. Kum 1983 ah Vaivakawn Branch KGP hruaitu ten Section KGP hruaitu tur min ruat a, tichuan kan kohhran huang chhungah tikhan Zotlang Branch KGP a lo ding chho ve a. Hetah JFA dictionary ah thil elevate chin elevate a nih chuan raise a ni ang a ti a, chu chu keimah hian a chiang em em in ka hria, chawi sang, chawi kang a nihna laia hi a sap hla i tha em em mai, you raise me up tih te pawh awm kha, khatiang atang khanin Keini pawh kan lo chhut ve ang a, amaherawhchu chu sainah hian rising a dik bur, raising a dik bur tih kha hetlai ka rawn sawi tum erawh chu a ni lem lo a ni, kan tawng a nih loh miau avangin tih kha a tirah ka sawi tawh kha. Kha kha ni leh ta se langin tichuan kan thupuiah kan lut ang. Tirhkoh Paula ngaihsan awm khawp mai a, rawngbawltu ropui a ni a, a thu Philippi khua mite hnena a tawn kha kan chhiar kha a ni a. A nunah thil hrang hrang a tawng a, Juda mi a ni a, Greek citizenship nei thei a ni. A tawng theih vang a ni lo va, a phakar vang a ni lo a, a thiamna san vang a ni a, dan hre mi a ni a, dan hrilhfiahtu zinga a ropui ber pawl a hun laiin a ni. Tichuan sakhaw lamah tawnhriat a ngah a, Kristian te ti duh dahtu a ni a, tichuan engin a chhun thu a a piang thar a, a mit te an del vel a, aw del vel kha chu ni leh lo, mi a mit a del a, a dam leh a ni, a dam leh theih chhan pawh ringtute tawngtaina avang a ni a, chu tawnhriat a ngah a ni tiraw? Tichuan thlarau lamah lah van lam hriattirna dawng chin a ni a, thlarau lama thil pek pawh a chan sang khawp mai, thil mak tih theihna te, damlo tih dam te, mithi kuaihthawh te bakah kohhran pawh a hlim hnem hle a ni tih pawh Paula hian tichuan amah pawh huaisen a, Pathianin min hriattir alawm a ti hmak hmak a ni. Ringlo mite zingah pawh ni se, ringtute zingah pawh ni se, chutiang khawpa eng nge Character nei tha leh i inchhuanna tur nei tha chu nia, amaherawh chu amah kha inchhuang lo khawp mai. I tuna Bible chang kan chhiar ah khanin chiang reng a ni, enge kei chu ka tih tur ka ti tawh lo tia khatiang anga awm ve hnem ve tur kha nitin a a um a um a la ngaih thu lutuk kha amah pawhin a sawi a ni. Tichuan Tirhkoh Paula nunah khanin hei hi chu ka ti tawh, hei hi chu ka ni tawh. I NTOK khua kha va kal tawh lo, chuti kha ti lo ni, va kal ve tawh lo a ti chuang lo, kal hman a ngaih chuan a kal mai a ni. Tichuan Korinth khuaah te, Philippi khuaah te lehkha te khan a thawn kual a, kaih chumi khuaah chuan ka thawn tawh lo, midang in thawn ve ro pawh a ti chuang lo. A thil nih tawh khan amah kha ti leh zel na tur kha a dal chuang reng reng lo a ni. Tichuan. Korin pangkhat bung 13 chang kua aw Korin pangkhat bung 13 chang kua thu hi kan chhiar deuh chak a, kan chhiar tel lawk ang e. Hmangaihna chungchang ti bawk bawl a ziah tho a ni a, a tawn tho a ni a. Hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang, amaherawh chu thuhril. Thuhrilhna te hi a awm mah sela tih van a la ni ang. Tawng hriat loh te hi awm mah sela a la vang ang a, hriatna hi awm mah sela tih van a la ni ang. A kim lovin kan hria a, a kim lovin thu kan hril bawk thin a ni. A kim lovin hria a, a kim lova la hril bawkah a la inngai a nih chu tih bawk pawh chu. Tichuan a famkimna a lo thlen hunah erawh chuan a kim lo hi tih van a ni tawh ang. Nakin zela kan hun hman tura tih van a nih hun a la awm dawn tho tho. Keimahnia kim lo leh keimahni ina hre te kan nih te pawh kha tuna kan lo inbuatsaih chang chang chuan nakinah chuan tih kim a la ni dawn tho a ti bawk a ni. Ka naupang laiin naupang tawngin ka tawng a, naupang hriatin ka hria a, naupang ngaihtuahnain ka ngaihtuah thin. Tuna ka lo puitlin hnu hian naupang tih dan chu ka van tawh. Yu Tunah zawng darthlalangah ka inhmu reng ruai a ni. A nun kha in en let a, darthlalangah chiang tak pawn a la inhmu ngam chuang lo a nih chu. Ka ti khawp a, Pathian kaihhruaina leh awmpuina dawngtu kha a la inhmu reng ruai tho a ni. Chutih hunah erawh chuan inhmatawnin a ni tawh ang a, tunah zawng a kim lovin ka hria. Chutih hunah erawh chuan mi hriat kim thin, mi hriat kim thin ang hian ka hre kim tawh ang. A la ti chauh a ni, ti tawh Paula pawh khan. Chu rawngbawlna chu zaninah hianin Kristian Thalai Pawl Zoram Branch member te pawhin a kan mamawh chu niin ka hria a ni. Zaninah a hma kan sawi ang khan Pawl te reuh hle atangin, Vawiini kan thleng thei a, member 46 vel atangin member 100 kan chuang kai a, he branch a din tirin cheng sang tam pawh budget ah an ta nei lo a ni. Member pakhat ila a tam ber tawh tur an tih pawh cheng khat te kha a ni a, member 46 khan an thawh pui tum hlauh a nih pawn cheng 46 bak an nei dawn lo a nih chu. Chutiang te chu a ni a, tichuan tunah chuanin nuai 13 te kan branch budget kha a ni chho tawh a ni. Hma chu kan sawn a ni tawh chutiang kawngah te chuan tin khawmpui nikhua te han en ta ila han thlir ila eh kan chet velna reng reng sound a ni emaw receptionist kan tih te usher zawng zawng te keini aia zei tur bik leh keini aia tha tur bik pawh hi kan awm tawh chawl lo maw tih tur khawpin a thain kan che tawh a ni. Eh theihtawpin kan inbuatsaih a a then te chuanin Electric lane hman hi hau tak lutuk tih te pawhin an lo sawi thin. Amaherawh chu chuti chung chung pawh chuan Pathiana Pathian rawngbawlna thil pawh pawh kalpui duh heti zat hi kan la awm te hi a lawmawm hle a ni. Hma pawh branch in a sawnpui a ni. Enge chhan kan tih chuan hei hi he pawl hi NGO dangte leh pawl dangte ang ni lovin Kristian thalai pawl, Kristian thalai awmkhawmna a nih vang a ni. Chutichuan rawngbawlna kan kawng zawh thin te erawh chu kan ngaihtuah let a, hei chu ka ni tawh, ka ni thei tawh lo vang, hei chu ka ti tawh lo, ka ti thei tawh lo vang kan tih hunah erawh chuanin chu pawl chhangkawm tak chu a tlukchhiat hun a thleng dawn tih erawh chu vawinia hian KHP member ten hre thar leh ila, Tihkawh pawla chanchin kan sawi a, tihkawh pawla chanchinah khan enkawl tur a tam hle mai. Ka ti khawp a, nun duhawm leh tha, thiamna lamah pawh thiam sang, thlarau lamah pawh, sakhuana lamah pawh ka ti khawp a, midangte aia ke pen hmasa leh chak zawk kha amah la insit a ni. Tihkawh pawla nunah khan ni tawh, tih tawh tih kha a awm lo a ni. Chu chu vawinia hian Zoram Rajkir Tripia a member puite pawhin a kan hriat a, kan lo nih tawh, kan lo tih tawh kha kan chhuan chuan kan kan enge kan hun kal tawh kha chhui let tlak a ni mawl lo a ni. Chuti ni lova tung lama awmte kan theihnghilh a, hma lam kan ban a, Theih tawp a chan kan lak na turin vawinia kan Rising Day hman hi kan rilru a, keimahni ah a tharin rawn awm leh selangin Zoram Branch KTP te phei leh chen Lalpan min hruai tawh a, kan tih that tawh te, kan hmasawnna te report anga ngaithla liam ringawt lovin kan kal zel dan tur hi kan hruai tu hlui te kutah a innghat lova, keimahni, keimah leh Vawinia a hmasa ber thu leh hmuhnung ber helai stage a dinga thusawi leh sawtlai sound duty te saw Pathian tana kan tih theih a inang vek a ni. Chuvangin theihtawp kan chan chan theihtawpin chan kan la thar leh anga tih tawh nih tawh tum lova neih tum lova kan thlen chin atanga hmasawn zel kan tum theihna turin leh. Rawngbâwl tûra chhandam Kristian ṭhalaite kan ni tih kan hriat reng theihna tûrin vawinia kan Rising Day leh a thu tawite kan sawi te Lalpan kan zah tân mal min sawm sak rawh se. Ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa ka Pathian min hmangaihtu, i awmpuina te, i kaihhruaina te nasa takin kan dawng a. Inthah leh chen kha Lalpa i kaihhruaina kan dawr avangin lawmtu kan hrilh che a. Zaninah Lalpa kum sawmhnih pakuana chawlhma te Lalpa kan hun hmang leh thei te pawh hi Lalpa i malsawmna a ni tih kan hre reng a. Zaninah hian lawmtu sawi ngawt mai loh chu tih theih kan nei lo a ni. Lalpa nangin thil ropui tak min tihsak a, kan lawm hle a ni. Tichuan Lalpa zaninah i thu te kan hriat tlem a, a kim lovin kan la hrilh zui a ni. Khawngaih takin khang kan thil sawi ang khan a sawitu leh ngaithlatute ah Lalpa nasa leh zuala hna a thawh a, kan hmun dawhna kal zel turah KTP te nasa leh zual zawka nangma tana kan inpek leh zual theihna turin i malsawmna a tharin kan rawn dil nawn leh e. Kan hun hman leh zel tur nangmah min rawn pui thei kaihruai zel a, chu zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. A lo awm hle mai. Lal biakna, Lal tawngtaina han sawi hnan vak mai te pawh chak awm alawm le. Zaina kan thil pek lak khawm kha cheng sanghnih zali 85, cheng sanghnih zali 85 a ni. Awle tunah chuan kan zavaiin an ding ila. Ale kan savai ni thu leh hei kan thutna hniam a mawng a kham duh a kan boruak hman a nuam tawhsa kha nuam chho dawn a Good evening everybody han tih chhoh vel chu ka chak awm ka hria mahse kan kha bak chu kan hmang tam lutuk lo turah ngai ila kan second aw second session kan tan dawn anga dan deuh ka ni zainah hian a hmasa ber atan Solo tlangval a bet Nego Bala Thlanmuanpuia lo inring sela, kan second session-a opening song sa turin. Tichuan, chumi zuah chuan girls group an sawm ang a, ni kha engtiang takin nge rawn chet dawn kan hmu dawn a ni zainah hian. Tichuan, chumi zuah chuan. Skit kan thlir ho ang a, tichuan skit kan thlir ho zawh hian quiz kan quiz master te lo inring sel a, quiz kan ngai thla leh a, chumi zawh chuan lam lampang dance camp rei tak an neih tawh hnuah hei zainah kan hmaah an rawn inlan thei dawn a, kha kha kan beisei leh ang a, zainah hian hei. Kan ngai ten tih tur te tlem in zan dang ai chuan a thui deuh a, chuvang te pawh chu niang hei khuang ropui te pawh an rawn sur a, chung te chuan kan program hman te pawh chu ti rei lo turah te pawh ngai tlai a tha awm e. Tichuan tunah ahh tikhan kan hmang chho a, program a tawp pahniha Senior Department Band leh Evangelical Band, Evangelical Band kan poster pawh kan tarlan phal lo, maw flyer ah pawh kan tarlan phal lo. Kan thuruk kha zainah an rawn inbuak chhuak bawk dawn a ni. Tunah tlangval Abednego Vanlalthlamuanpuia lo sawm ang. Zaina hun awm tak te, Pathian hmingin Rising Day chibai ka puk duh chauh a. Rising Day a ka zai dawn tih ka hriat khan ka inbuatsaih ve nasa em em a. Chumi hla chu ka sang a, chuti chuan ka incheng a. Pahnih zeta te ko chuan ka inbin tir ang te ka ti mahse in keimah lamah harsatna ka neih vang khanin chawp chul deuhin ka thlak a, chumi ni vang chuan Zainah te pawh uluk deuh lo deuhin ngaihthlak dan te pawh lawi thiam sak ula tih kha kan sawi hmasa dawn a ni. Pathian ropui nan kan hausa ber tih ka rawn sawi. te hian rawngol kan ti lawr a, kan nun i ti lawr nasa lutuk a tia tlem kan nawr lut leh a, tichuan ka rawn kal ta a ni. Tunah chuan girls group kan sawm ang a, kan zaithiam te, kan item neitu te kha kan lo lawm a nih chuan an zai zawh te emaw an zai lai te pawh khanin ding chunga lo lawm a, lo lampui te pawh kha theih vek a ni. Tunah girls group te rawn inpuahchah nghal se an rawn vawiin khan thisen branch KTP Dincham kum 39 na pualin thisen kan pe a helai hmunah hian khata thisen pe mipa zawng te kha ka huain zaina rawh inkhawm kan awm chuan inding teh ang vawiina thisen pe aw girls group te pawh kha rawn chhuak mek zel tho sela aw a lawmawm aw. Hmeichhia atanga thisen pe te, hmeichhia thisen pe aw a lo awm hle mai. Vawiin kan kum 39 na chamah khan mi 34 chiah in pe ila aw tih kha rilru awm a, mahse pakhatin kan tlin ta lo a, 38 in kan pe a, a 39 na kha rawn thleng a, an mutbu khan lo tel hman tawh a. Kan 39 thei ta lo chiah chiah a, amaherawh chu vawinia sorkar chawlh pawh ni chiah lo a, tin hnathawh ni pangai Tichuan skit kan sawm dawn anga an lo inbuatsaih chhungin kuminah hian kum danga kan tih loh dan ang deuhin YRC pual member tina cheng sawmnga khawn thin kha khawn a ni tawh dawn lo va. Chuvang chuan YRC puala sum tuakna chi hrang hrang Kohhranah inkhawmah te Branch KGP inkhawmah te kan puang thin a. Zainah pawh hei Jambul Sale Kuta kawih tel te pawh ngai ni maithei aw. Ka enpui chiah lo an vawiin an siam laiin. Jungle sale te kan han ti dawn a, chu bakah chuan hei sofa te hei fur lai a nia, in tam takah chuan hmuar lo hmuar duh a, hei ka coat te pawh hi ka bul hnai deuh rawn chhuh kha chuan rawn khuh deuh khek khekin ka hria a, chuti chung chung chuan ka rawn ha chhuak a ni. Khatianga dry clean ngai tam tak kha kan nei a. Khang dry clean te, sofa dry clean kan tih te, khang zawng zawng kha branch KGP in snow white dry clean te nena thawk dunin chutiang chuan kan ti dawn a ni a kumin chhungin. Keimahni inchhungah keimahni ta theuh kha a dry clean tur kan nei ni kan nei a nih chuan kan branch hruaitu te, kan branch committee member te leh kan branch OB te hnenah a in report theih reng a ni. Zainah pawh hei Jungle Cell tur member eng emaw zatin kan rawn keng khawm a, a lawmawm hle mai a. Chutih rual chuan a lo dawngsawngtu lampang chuan a vai hian han sel ta ila cheng zanga man pawh la tling lo mai thei nin tia thahnem an ngai deuh a. Chutih rual chuan kar leh thawh leh zanah hian Branch KGP hnatlangin Jungle Cell tur hi khawn a ni dawn a. Kar leh thawh leh zanah a hman chu hnatlang tur te pawn lo inring ila. Tin, jungle sale tur keimahni thawm inah kan lo nei a nih chuan kan thawmhnaw a hak vak loh te kan ngah thei khawp mai a, khang atang khan a tha deuh te pawh lo thlang ta ila, chung te pawh chu kan rawn hnatlang hman lo a nih pawhin kan KGP member pui emaw kan thian te hnatlang hman tur emaw kan branch hruaitute hnenah khan kan inah lam tur a awm a, jungle sale tur rawn lam ta che u tih te pawh rawn inchah ta ila a tha awm e. In tin zawt chhuak a han kal kha kan hman lo hmel a, chuvang chuan jungle sale tur nei kha chuan kan nei e tih kha rawn in thlahrung lo ta ila, keini pawn a hnatlang te pawn in thlahrung lo deuhin kan rawn lam thei nan chung te chu kan han skip an rawn inbuatsaih chhungin kan han sawi a nih chu. In inpeih tawh em? Aw ti rawh a tia, aw rawn ti miah lo. In inpeih tawh em le? Thalai pawl Zotlang Branch incham pha kum 30 pakuana kan lo thleng ta reng mai. He branch hian thil hrang hrang a lo hmachhawn tawh a, Pathian kaihhruaina in Rising Day vawi 30 pakuana kan lo lawm dawn ta reng mai. Mihring chu ni se zanin hi a birthday vawi 30 pakuana a ni dawn tihna ni chu. Zanin hian keini Drama Party te chuan Zotlang Branch KGP chu mihring tisa ah rawn chan tirin Rising Day ni loin a birthday zawk kan rawn lawm dawn a ni. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to Happy birthday, happy birthday. After party chu zawng nghal rawh se aw. Aya a tih chi dawn em ni? Nang KTP branch ve meuh birthday kan lawm a, party party lo tih te chu a tih chi dawn em ni? He ka thiam. Party tih hian Pathian duh zawnga party awm ve si. Khawvel thil a ni bik hlei nen thuhriltute a kan hmuh kha maw? Thalai tu in thatlai zel ula, in la naupang viau lai hian ring rawh u. In thinrim duh zawng chu zawm ula, in mit in hmuh zat zawng leh chuan amaherawhchu Pathian in in chungah ro rel dawn tih chu hre reng rawh u a ti kha. Tin, mi rinawm te lan ah pawh What should the people have more to do? Tih khan. Thenna KGP member birthday lawm tur rawn kal zawng zawng te pawh hian Pathian duh zawngin hlim leh lawm takin hun kan hmang thei lo. A lo ni dawn tak maw? A ni te chuan lam ila. Ila. Mai mai thin a. Kei chu member ka ni ve tur nei branch tak hi ka nia maw over ve dawn nei mai le. Tia member chuan an lo kal anga then an over a kha chu chu tinga awm reng dawn lo. Maw ka lo hre lo hle mai. Tichuan kum 39 lai i lo ni ta a. Kum 39 kal ta ah te khan Kum 39 kal ta khan member tam tak i lo hrawn tawh a, thenkhat chu hruaitu fel tak tak leh mi pe tak tak te chutih lai erawh chuan nihna ina a chelh avanga rawngbawltu ni ve mai mai te hi i tawng hnem viau lo maw? Nia. Hruaitute leh member te hi kan chak dan hi leh kan rinna te inang lo khawp mai maw? Hei chak loh chang neih te harsatna neih chang chu awm lo thei lo a ni a, kei chu ka inhawng reng a, tute pawh lo kal sela Pathian neih phah nana he branch an hman hi kei chuan ka duh ber a ni. A dik hle mai sawi takah chuan member te hi riat thum atang khan mi chi hrang hrang ka lawm tawh a, tam tak an lian ta a, hei keini tunah an ti chho ve pek pek chu a ni a, kan tel lo pawh khan KTP hi lo kal thei reng a ni hi mawle. Branch tana kan thil tih that te kha ka chhuangin ka lo chapawh pui vel thin a, mahni induh theih pawh ka lo ni lo hi a. A ni khawp mai, i tel lo chuan ka kal thei teh meuh mai a. Amaherawh chu i i tel hi ka duh a ni. Maw? Pathianin KGB a inhman hi a duh a ni. I theihna te, i hun tu tak te KGB a rawn hman hian maw i tan mai ni lo, Pathian tana kan tih ve theih tawk a nia sin. Engpawh chu ni se, helaia hmeichhe pahnih te kha i ka zen teh em ni? A pakhat zawk phei kha chu kei Romeo nang Juliet tih pui a va chak awm ve. Engpawh chu ni se la. Thingpui lung ka chak riau mai, kan lo um zui teh ang. Ani chuan tunah hian member engzat nge tak nge maw kum 1983 khan member engzat tak nge nih le? 1983 khan member 46 kan ni. Va tlem ve ka ti nge. A hun lai ngaihtuah chuan kan tha ve lutuk a sin. E, ni dawn tak maw? A ni leh, a hun hmasa ber te kha a ni si a. Aw. Hma lak te har viau lo maw? Engtiang takin nge hma in lak chawp le? Aaa. Kum 1983 August ni 22, tunah hunah khan ka lo piang kha nia maw? Chuan a kar leh ni 29 zanah khan inkhawm hmasa ber hun kan hmang a, chuan member inpekna hun tan kan hmang a. Chuan kan sawi tawh ang khan mipa 26 leh hmeichhia 20, kan vaiin 46 kan nia. Tin, i branch project ah te khan maw Sacrament no za leh guitar te kha lei kan tia. Tin, khimi Durtlang Hospital tanpuina atan khian i cheng 40 kha kan pak kan pek ve tak nghe nghe kha. E, ngawi teh ka thian. Ka lung i van ti leng ve aw. Zotlang KGB anga Christmas kan hman hmasak ber te kha ka mitthla hian la cham reng thei mai. Carol kan nei a, vehbur te kha kan khawn a, kawr paruk leh cheng riat leh pawisa 25 kan hmuh chhuak nei chu. Kan lawm ve sin aw. Tiang Christmas hla te kan sa kan zai a, zan dar 12 leh chanve kan thleng pawh ni. Tin, khami zan khan Zotlang veng chhunga chhungkaw harsa chhungkaw pali hnenah khan tanpuina te kha kan pek nghal nghe nghe kha mawle. Insawi takah chuan kan ke rawn lai te kha ka mitthla hian nasa a rawn lang chuai chuai mai. He khaia, Pitha kha ka rawn hmuh pui che a. Kum sang ka zikua 23 ah khan in chaw ei tui viau ni maw? Nia, in rawn kan nghak hun lai kha chuan chaw ei tui duh khawp mai. Aw, a ni chu. Tichuan, kum sang ka zikua 23 ah khan Zotlang Branch KTP hian ring lo mite in ngaihsak viau niin ka lo hre thawi a, engtiang takin nge hmai tak? Kum 1986 khan a hmasa ber atan Branch Project ah kan nei tawp mai a maw? Zotlang veng chhung hnam dang ring lo mite beihpui kum kan tiin kan puang tawp mai mani. Tin, Pathianin kan tawngtaina te changa ring lo mi tam tak Kristian a in rawn pe nghe nghe si. Ani chu i lo thawk ropui ta hle mai. Tichuan, Zotlang Branch KTP hian Thalai puitu tih lehkhabu hi in chhuah niin ka hria. Khami kha engtikawk atanga chhuah nge maw in nih le? Thalai puitu hi kum 1998 khan kan ti tang. Hey guys, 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 lo lang ko hi. Pek lo te chuan a. Jimmy khan min thla mi. Ni chu. Min thla nei pui leh bik mai mai ve. I rawn lan pawh ka ring ngei lem, ka lawm hle mai a rawn lang Zawh na lian a bawk chu aw tih duh hle a. Present te kim ve em? A mitthla kha i lo hmu ve tho mi? E. Hei chu teh maw, i rawn kal thei chu lawmawm hle mai a. Present. E, ka va lawm ve hei present te. Mahse hei lehkha ah hian faith promise tih ziak ringawt mai a, hei hi awmzia ka va hrethiam lo ve. Ha ha, KGB ka in hman tir a ta, ka pawisa thawh zawng zawng te, ka faith promise thawh zawng zawng te khan ka ring nghal vek mai si. Tikhan engine mah la tam reuh pian a bike thar lei na te, thawmhnaw thar lei na te in hmang dawn lo. A va mak dawn ve aw. I faith promise hi chu tiang atana hman a ni ngai lo si maw? Kum 30 pawh ka chung khan member te faith promise hi Missionary chawm nan te maw, Kross sipai chawm nan te, branch chhungin relbawlna ah te, bial ah te, central ah te chhun luh tawh awm a, rawngbawlna kawng hrang hrang ah hman a ni a si. I rin ai daih ni Faith Promise kal tangin Pathian rawn i bawl nasa ang. KTP tan hian lu chhung ban chhung khawmin rawng ka lo bawl ve thin a, thisen chhuak chuai chuai ten. Mahse rin ka Faith Promise ah ka chiang lo, Buiang ah. Nama bai ka hak chu le ka. Eh, van ti zia ve o. Nama bai tak si la dai. Ah. Eh, kha i lo sui a hei. Eh, hei, i lo thleng tia i lo tuk thing ve nghal lo. Ni lo pe ve lo mi. Ni ta. Oh, ni pe lo mi. Ani te chu an dam deuh thar thar ania, birthday lawm na ani zel branch kan ve meuh. Lung pawh ka lung kep lo. Hei sawi kha ka hria ni aw. Ui hria a. Siva an fel em mai ka leng ve lo ni. Kal ve ang. A fel hmut e. Awm lo tur a ka awm niin ka hria. Hmut e. Keimah birthday nia keimah ka sawm che alawm. Ka rawh. Ani birthday ni hlei hle. Ai min ti mai mai suh se. Hruai tum thenkhat te chu an fel lutuk maw. A thenkhat hi en let rawh se, mi ngaihtuahna tak tak pawh an nei lo. I thiannu te ang hi a inhman chhung lo chu ka kal ka peih lo. A va zia lo thin em aw. Member zawng zawng te hi kan tling emaw tling lo emaw Pathian in min hmangaih dan a inang vek kan tih tawh kha. Engpawh chu ni se, tikhan lo thu ula thupui te ka lo bin ula ka va inbum zui lawk ange. A la kal hla lo tur a ngai ang. Birthday boy ber awm chiah chuan va ho leh tawn si ve. Ni e mawle, a lo let leh vat tur a ngai ang. Zui zawk ang u. Va um zui teh u. Ngai kher a mi. Lo kal vat rawh, nang hi counselling deuh a ngai, nangmah vang i khan ṭhi ba. Thianpa, lo ding awm teh. Mi lo ti ti bak Ni e, ka rawn ka thei leh dawn lo, ka hruai tur che ka lo kal. Stop a, kan ti ti chung lo tak. Ngawi teh, ngaihtuah chiang teh. A ni vanga inhmang a inhmang lo tur mi i ni. Chuti tak chuan i mawi lo ngaihsan a. Ngaihsan vang ni lo chu mi tih dan zawng zawng hi i pui i hre ve vek a. A nih chu a thu thu. A thu thuin lo mi awm i hmang lo. E, enge lo tia hei ka rawn phei leh dawn che sin. Hei kan thiannu hian ngaihdam dil a duh a, ngaihdam va dil rawh. Nia, china ka chet dan leh ka tawngkam kha ka inthiam lo tuk a, ani hnenah hian ngaihdam dil ka duh rawn. Fel viau angin ka lo inngai thin a, kei ai fel lo nia ka ngaihte ka lo mai thei lo vel thin a, ka inchhir tak zet a ni. A ni maw? He branch ah hian mi chi hrang hrang ka lo hrawn tawh thin a, chak lo chang nei vek an ni a, amaherawh te, amaherawh chu kan chak lohna te Pathian nen a inhman thin ila, kan chak lohna ta min hruai chhuak lo vek thin asin. A nih chuan min ngai vek thei em? A van lo awm ve aw. Lam leh e. Leh ta vek thin a. Enge ni ta. Aw. A tawp ber atan chuan lam hmain in sum tuakna common lo deuh deuh khawngaih takin min hrilh leh ta che. A, sum tuakna pawh a tam khawp mai a, a inthlang hi han common lo deuh niang aw. Khang hun lai te kha chuan sa te kha a vang a nia, sarawk te kha kan siam a, kan sa vek dai vek te khan kan siam a, min lo leih sak ve zel mai bawk a. Tin, motor tyre hlui te kha kan keng khawm a. Flower pot te kha kan siam a, rawngbawlna ngaiin min lo leh sak ve zel mai bawk a. A ka thian, hei nakumah hian kum sawmlina Ruby Jubilee kan lawm dawn a maw? Chutah chuan kim chang zawkin kan inhriat tir leh mai dawn mi niang, hei kan thiante hi lam an chak nasa tawh mai sia. Lo thlen tir atang khan zawhna hlir ka zawh. Lam phut ang buk ang buk a in zawh dawn nge? Lam ila ni mai lo. Chu lam kan en dawn anga kum sanga zakua 83 a Zotlang Section KG Pro Section KGP Project ah khanin guitar leh Sacrament no tih kha a ni a, guitar kha khatih laia Secretary hmasa ber kan Branch Finance Secretary Tlangval PJ a pa Pu Hmingthanan a lei a, cheng 610 guitar tha tak a lei a ni. Tunah chuan cheng 10,000 man ai tlawm chu kan lei duh tawh meuh lo a, 1983 an project kha cheng 610 in an lei a, tin thla hnih chhung an faith promise belhkhawm kha cheng 460 a ni. Nichina drama kan sawi ang kha an rawn tarlan ang khan. Christmas carol na atana cheng riat leh pawisa 25, pawisa 25 kha siki an ti thin a, cheng riat leh siki an dawn a kha chhungkaw pali hnen an sem a ni. Bakah kawr nen khan chu chu khatih laia an lo lak dan leh an lo hmuhchhuah leh an lo thawh dan a ni. Tunah chuan lam kan thlir ho lawks dawn ang a, amarawh te an la hman lo deuh a maw? Chuvang chuan hemi lam zawhah hian kan Music siam te lo in ring sela, hla kan sa tur a ngai ila, chu chu kan Bial Zaipawl Conductor hlui 2018 a kan Branch Secretary Pu Jonathan Laldinsanga hla thlang tur leh hla hruai nghal turin kan sawm ang a, a hla min han hruai ve leh hrim hrim sela, min hruai khat tawh riau mai a tiin tunah hian kan Sound Committee Chairman a ni mek mek bawk a. Kan branch OB ni reng tuna ka KGP member ni mek active taka midang te hma hruaitu la ni thei a ni a lo awm khawp mai a. Tin Bial Zaipawl conductor lo niin rawngbawlna pawimawh tak a lo chelh tawh thin a ni. Chu chu nakinah lam kan thlir ho zawhah la kan sa ho tur a ngai la, kan mawng te kham tawh mai thei a. Chuvang chuan kan ding dawn nia. Tin hei an lam thiam dawt khawp mai a, lo lam pui deuh duh te pawh kan awm chuan inthlahrung lo te ila tha awm e a, eng pawh ni sela Pathian ropuina tur kha ni zel mai sela, tunah lam an rawn hnawl sawk sawk mai mai hrui vel te kan in teh hi kan in hnawl phei ang e. Awle lo sawm ang lam. Nangni ai thiam khan tam vak lo tura ngai la tha awm e. Tin hei Zotlang Branch KGP member te talent tha tak tak a hma ah pawh kan lo hmu tawh a, kan hriat kan la skit ah te pawh an hmel kan la hmu ngai lo te kan hmu a, tha takin kan rawn chang chhuak zel a. Zainah pawh hian helaia a mipui anga thu zingah pawh hian I thiam tak tak kha kan awm a, Zainah khatianga kan rawn ti chhuak thei kha a lawmawm hle a ni. Tunah chuan engvah nge kan conference na bu number 26 na Pathian fak leh chawimawi nan kan sang a, kan tlavaiin kan ding dawn nia. Zawk hian a kai hruai deuh hlek dawn a ni. Chuan a chhang dik te kha enge lawmman kha kan lo infuat sawi chiah lo hian kan kan pek vanah kan chibai mai cheu. Tirh tur a lo ve sweet a lo ve che. Nia sweet a lo ve. A tak tak a hei i. Phone hi kan en dawn a. Kei chu paper ka keng a sin. Tawngtai lai ka paper. Kan lo kawn phung daih a. Thi maw. Aw, nia sam lo set char char thei a kan tih lai khan i a a a chhana hi ding chungin i rawn chhang zel dawn i aw ding chungin a hria chuan a mi. Aw, ni mai rawh se. I pen ka keng a. In chhan dik velah i in full name, nick name ni lo full name sia chuanin banah lawmman numa tlawng i dawrah pawisa i keng tawh a tha. Kan inpe dawn nia chuan i tum ang. I zawt duh zawk em? Ai zawt la no a. Nawi dawn ve. Nawi tur deuh vek khan min tia mahse kan nawi lutuk thiam chiah lo. Keimahni kan nawi ve sa hrim hrim a ti zawng hi kan nia. Tunah chuan history lampang hrut phawt ila, history tih khanin i keimahni KTP history ai mah chuanin Mizo history, Mizo thawnthu history an chhui lak chan chu tunlaia i exam te, assistant tih te, UD te ka tiang zawk exam hrang hrang a awm a, khatianga pui tur ni lem lo ah thil mai mai i kan tan tangkai, kan nunphunga thil tangkai ni em em bawk si lo. Mahse i Mizo mythology a Greek mythology te va khatiang deuh kha Mizo mythology khami tur kha zawhna computer ni rawh aw i hriat loh hi chuan aw pakhatna chuanin a hria kha chuan van tharin i ka lo sawi mai dawn nia aw Lalnu ropui lian i unau nu a har lo. A sawn a sawn hria. Yes good. Aw a tha. Hruai te an haw. Laltheri i hria em? I hria em? Lal hruai hruai te an rawn chhang ding a lawm hle mai. Zawt ve tawh la. Zau hle mai. Hruai te kha tunah hianin Aizawl West College ah Mizo thawnthu laiin MA kal mek a ni. Mizo history tih chu ka lak. Kung Ori puk hi khawiah nge awm? A hria chu bang pharin. Hria kan awm em? Hria kan awm em? Ka kal tawh a kei chu puk ah hian. A nuam lutuk. A awmna pawh ka hria. Kei pawh. Chu. Aw chu nge ti chu nge? Yes. I. A hming kha aw hre reng. Drama pawh kan chak ho tawh. Ai ka chhi thiam e heta kan ti zo ni aw. Ma biak i biak i aw. Ma biak i. Ai ka kai ka hai ka hai lo ma. Ai ka hriat chhan chu maw khawnah dawr an nei ve. Hre ve. An dana kan thu dun. Khoia. A. Ani pawh kha nula fel tak a ni. Hruai te a. Tu hruai te a. E e. Tu hruai te. mi an la fit an an fit zo lawk dawn lo a khawi maw ka zawh tur. Sir ka chu tikhan in in tih tikhan lo ti ula in thlahrung lo ula. Awle zawhna pathumna kan kal anga zawhna pathumna chu tai taitesena kha eng hnam nge? Taite Sena, Israel Taite Sena a thla lam chu khutah khawthlang lamah i kawng lian deuh National Highway i la pal tlang a, a sirah nge lai an dah le? A lai Oka kan pass Rawng chana sawi, sir rawng chana. Aw, rawng chana na rawn sawi. Aw, a dik. A dik a ni. Thiam hle. Thiam te nang kan awm em? Aw rawh, ka sawi leh palh. Thiam te nang kan awm em? Thiam thiam te pathum an awm. Ui! Zawh leh la. Aw, zawhna palina chuan Zotlang veng hming hmasa kha in hria em? Zotlang veng hming hmasa hming hmasa a nei a Zotlang hian Pu Nghak a rawn chhang Aw a dik e a dik aw Pu Nghak sawi pen i zawh vel lo a sual Kan zawh leh tawh aw Quiz master ka nia. Nang assistant master. Ni le zawhna pakhat pahnih pathum pali panga panga na tur i tumpang sel in tunge vawr ah bik in vawr hi deuhin bang khatin oh kha kha kan pu te hetah kan thlah te thlah leh chuan a Hnam huaisen kan nih leh Pu Hmingat Hmingat tih hrim hrim chu mi huaisen sawina an hmang thin aw. Mi ka nia. Awi lo lo thei e. Tunge rawn chhang ber kha tunah khan. Ruat dik a. Ruat dik a. Kan ziak zel. Kikia maw? Kikia. Ka ziak lut ve ve aw. Phone hi pakhat ka let a, ka lo print kim lo a. History, Mizo history lam chu kan zo ti tih Ai, maw sa? pakhat i, pakhat i ti leh la tum chhung hre pa hi zawn leh la. Hre pa in ka la na. Tum chhing i bial pa tu nge? Aw heta nutei aw banah. An thian dunin an rawn chhang ve ve. Ziak lang, ziak tlai. Tunah thu tak tak kan inzawt dawn. Tumi kha chu thu thu ho thu ho thu ho tih dawn a ho si lo Mizo ina kan thil a ni. Tunah a tak chin chu ti ve ta. Helai aw. Tunah i KTP I history kan chhui chho leh ang. Pakhatnaah chuan Zotlang Branch KTP din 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 kum hria kan awm em? An an chhang rih lo e. Ring deuhin ding chu in chhang maw? Sang kan zua sin reng. An din maw? An dik lo mai tih ka ti. Answer kan ti dik lo tlat he lo ka zawk a. Zakhat zankua 83 a ni ni aw. Chhungte leh Chuan tih pawh chuan a chhang a, mahse tih kher zawk chuan a rawn chhuak zawk a. Chuan zawhna pahnihna kan kal leng a, tunge leader hmasa ber? KTP zawk A dik lo. A KTP leader ah khan Pu Malsawmkima. Tunge conductor tunge conductor hmasa ber Zotlang Branch KTP ah hriat an awm em aw. I a awm ang te pawh kha ring tawp ru. A dik a. Ti Ti khan a hria ang. Ti Mawi ni e. Ti Mawi kha. A ni ang, a ni ang aw. I sawi dik lo chuan aw kan ziak lang dawn a tih hian. An sarah kan ziak lut dawn nia. Tlangval Tlangval Thankhuma Hei hi zan inah maw naktuk ah maw i Pu Thangkhum hi kan zawt a kan ni lo ti em chuanin lawmman min pe ang. Tunge editor hmasa ber? Chu answer kan nei. 100% sure. Editor hmasa ber. A awl lutuk. Editor hian pawh tam khan kan hria maw kan editor te khan chi khan a rawn ke rawh kha kan editor an nia editor rawn ke rawh ke rawh kha. Editor hmasa ber chu Pu Aw Patrice te maw kan leader in a rawn chhang. Chhang aw a dik. Leader in a rawn chhang Pu Zosanga a ni. Lawm ang pe dawn e. Pu Zosanga tih chauh hi. Ah ka a lam tawi an an ko dan an hun lai an ko dan. Pu Zosanga tih lo. Ah chan chu i tumah hming pawh nge ko ngai lo a. Kan zo tep. Kan zo tep aw hmar aw pe no kha. Kan senior ti bak in mut te lo chhuak tawh a rei riau mai a. I i i chan in chu suau suau lo u lawm an a tha dawn nia. Nia. I tunah tual chhung KTP. Tual chhung KTP lam kan hrut ang. Engpawh hi chu. Nichin ami kha chu a history tual pawn tawh nia. Tual chhung tak tak an lut ang. Tual chhung history, tual chhung new new model. Chuan chumi hma chuanin advance question ti phawt ang hi hei a nia zawk. Ai lo a kan lut leh dawn nih chu tual chhung KTP ta kan la lut lo anga tah hian advance question. A. Zaina mi engzat nge inkhawm le? Maw? A dik lo. Aw, kan BD lai a ni mi bright Bangalore ah lehkha a zir. BD ni tlat a. BD tlat a thiam a. Aw, a rilru chak lutuk. BD chu zir sang a thiam. Inkhawm zat kha a chhan dik ka ring hle ma. Nia, a thiam. A rilru chak alawm. Thil pawh hre lutuk. A sawi thei vek. Kan sir thi kha dik tiraw za sum aw ka dik ka ti ka ruat a ni. Rising day hi enge? Dik. Tunge thlang hmasa? Maw? Pawi pawi Lawman i hmu ang. Tikhan answer ka ziak chiah. Answer hi min hrilh zawk zeuh zeuh a thin ah chuan. 30 pakaw zan hi engtik zan a hman nge? Engtik thawh tan zan tih kha chu thawh tan zan. Zan inah kan hmang. Chu chu aw zawr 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 dawn zan chu zan in dik leh daih. Zan pawh kha dik deuh a ka ruat vel mai ni kha. A har vak lo kha chu. Jam room kan sak mek ah hian tunge work supervisor? A hming pum. A hming another one. Two person emaw. Tlangval Lalfakawma leh pakhat pawh hming ka hria. Aw. Pu Rinthangzawna. Yes! Ring tha khawp mai. Tunge Pu Pu Thang zawn kha tunge rawn chhang? Pu Zawn an mic in saw tak tak chuan rawn chhang. Eh eh aw aw chuan rawn phu. Che chu ama sawi khan ama chhan angin a inziak zel a lawm an hmuh duh vangin hei tah pawhin ama inziak lam teuh tawh a ama ni chhang thei tawh lo. Hei hi i lawm an la na kha eng. Aw Zotlang KTP hian maw thlalak intihsiak an buatsaih thu khat an buatsaih tawh a, thlalak intihsiak chuan Zotlang Branch KTP member zam chuangah hian mipa zingah thlalak thiam ber tunge? Aw. A model ah tu em an a thlalak in hmuh pawh keimah lak a nih kha. Chuan i khawtual KTP Tualchhung KTP ah an lut ang an zuang lut dawt ang. Engkawr aw pa hian ka chhun leh tawh lo a. Hei zawk Zaran pathum hi dang hi ka lo zoom kual ang. Hei hi ti lai pathum hi dang ten a lo. Ele i tual chhung KTP ah kan lut anga question hmasa ber chu hei hi ni. Tunge branch hruaitu zingah nupui la nei lo? Eng post nge chelh? OB post ah. Zeu zeu hre nat Oh Pu DJ a nia DJ a nia Chuan enge a post a hming a hming Maw Ani Ani lo Ani Hmangaih lo che. Ai tai an se ro lo a an mahni an hre vek tho mahse kha chu maw. Treasurer a ni aw. Chuan a pahnihna ah chuan aw treasurer awle a pahnihna hi a har dawn. Tlangval DJ kha eng eng nge i nih kha? Hello. Chuan KTP tualchhung KTP a zawhna pahnihna chu hei hi a ni. Kan branch leader nupui neih ni hria kan awm em aw? Branch leader in chhan awi lo ni se. Meg chu dik a, dik lo a. Kan sala chu chu amah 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 kan chhan tir nia amah hun hre mai thei chi a ni lo dawn lutuk. Eng eng ting nge hria kan awm em aw? Hre lo der ru. Ngawi ngawi vek ru. Hriat hmel deuh khan meng vel ula. Mahse hre lo der ru. A thla a thla chu kan hrilh cheu anga me kan ti anga aw me che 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 in rawn ti vel dawn ania chuan hetah leader kan chah tir kha hre lo mai thei a kan nui vak dawn ania. Ala ka me ni sawm pasarih an tia i pu leader kha Khawngaihin in inneih ni leh thla leh kum min lo hrilh thei maw? Aw a dik pui man a chhang dik a ni. A lawm awm em kut mai beng u. Michina kha kut beng kha kan vat lo kan lo ti lo bawk a ni keimahni thiam lo ve tho hun tina an chhan dik khan kut i beng ang u a tia khan an beng ve bawk ta se chu. Hun lak khe kan hlau deuh alawm. Tunah Pathian khawngaihna zarah le an thi tak ve viau dawn pawh ni a mipui lampang zawk hian rawn ti ho vek zel a. Kan branch finance secretary naute neih ni leh Treasurer Aw zawhna kan zawt tha leh kan branch hruaitu Pu H Valalmangaia te Naute neih ni leh an naute hming a har lo kei chu ka hria a ka zawt vek. Hria kan awm em maw? Chuan an naute hming? Maw? Eo! A ti kem. A ti kem aw pu hmangaih kha. A dik e, kan lawm e. Kan lawm e, khang sawm kha la buatsaih thei te a nia, lawmman la ho kha. Pakhat leh. Zaina game ropui tak kan en dawn a, Manchester leh Liverpool tunge chak zawk kan rin le? Manchester leh zang e awm. Aw kha zawng kha kan quiz rawn inbuatsaih thei nia. Tikhan a chhang dik ho kha nakinah banah hetah bikin tual filter lamah hian kan awm khawm anga thlak la ho dawn nia. Combo mic up na tur hi number 1 ania. Hello, hello, hello. Thlarau in min hruai rawh ti hlan mai zan. Awle, a lo awm hle mai, senior senior department band te inchungah sei a ni. Tunah chuan Evangelical band kan sawm ang a, chumi zawh chuan KGP General Conference hlabu number pathumna kha Pathian fak leh chawimawi nan kan sa ang a, chu chu kan ban hla tur a ni dawn a. Evangelical band tunah kan sawm e. Check, check, check. Hello, hello, hello. Check. Hello, hello, hello. Hello, hello. Kan ti ngai lo te ti turin kan rawn ding chhuak ve tak mai ni zahthlak te te in. Hello, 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 oh. Three, three. Zaina an rawn present kha an zinga mi tlangval hi chuan Lalruata original a ni. Plus an mahni item tur theuh kha an phuah belh bawk a. A phuah belh thei zawng kha i chanvo kha an inpe a. Sena te a tel duh kha chu an mahni rawn inphuah thlak a ni. An mahni phuah an rawn au chhuah pui a ni. Zaina ropui reng reng khawp mai. Tuma la hmuh ngai lo, la thlir ngai lo kan thlir a ni. Conference la hmu number pathumna ka chhun nawn fo thin, Pathian hmangaihna tih hmang khan Pathian kan chawi mawi ang a. Chumi zawh chuan Lalpa tawngtaina hmangin aw kan music kan musician te rawn lut sela, Lalpa tawngtaina hmangin kan zavaiin kan tawngtai rual ang a, zaina kan inkhawm kan thin ang a. Tin refreshment te kan chang anga tin kan zai lal tawngtaina kan sawi zawh khan branch committee bik chu chhuak lo ila pawnah helaiah thla kan la zawk anga tichuan refreshment te kan tiang a kan tih zawhah kan thutna vel te kan seng hawi anga Pathian nia Sunday school inkhawm lehna tur anih vangin kan thutna hi seng hawi angai a chutih rual chuan kan sound system te chu dah that kher angai lo a. Kar leh thaw tan zanah hall ah tho kan inkhawm leh dawn a, Upa Bial Night kan hmang zui leh dawn a nih kha. Chutah pawh chuan inkhawm leh vek turin kan insawm a ni. Pathian fak leh chawimawi nan Kristian la hmun ah Conference la hmun number pathumna i lo sa u.